pasal cha thanzinga bung som ni bakwana pasal cha ni kunga chuan zinga nula in chuan kaite in tu mem tiru kan chuak do nem ni a han ti a zinga chuan nula in chuan kai na turpo kan shelo kan lo zui veng cheu ti in zolbuk chu an chwa santa a kalpa an ti mol mol lai chuan ramlian na chuan uni kung zan in chu dar puite in lama ilengang umiang a han ti a ni kunga chuan ni e chuta chuan a lom len pui cheu ka tum mel tha chu in lo shele mai ti in a han nui hwa a ramlian na chuan kan pasal tha zinga mithi fing khopa tu poi em kan soi lawang chu a han ti zuya ni kunga chuan tu poi ma soi la ve dar pui hi a mel that na pia lama a fel em maya a taima bok nem kan chuang via wasin a han ti a zinga chuan in khotlang wal nei tu chu an van nei don mange a han ti a ni kunga chuan aningot mai ma se alaka hian han tlatlum om hi an om kala she hau lo a in leng te chu angai zong vekemoti mai turin a kom thiama a chunga in soi thei tu ma an la om lo kan khotlang wal te hian an chuang ve via wasin a han ti a chuti lai chuan dar pui te kot kai chu an thleng ta dera dar pui te ina chuan tlangwal chen khat chuan lo nui dar tar to a pasal chani kunga chuan ma ashwaya dar pui te in chunga chuan an loi lut ve ta a in chung an lu chuan dar pui chuan uni kung u thanzinga te thian dun po khoilam thli chhai ni ron chem lut ve cheu ho u kabula hian lo thu ve ro u alo ti zung zunga ni kung chuan thli tha zokin min lo chem lu tania nge nui hwa pa chuan a han ti a thutmun te an rem ve ta nga la thutmun an rem fel nu chuan dar pui chuan no taka zinga mel pa chuan uzing in cham rei do nem a han ti a an mit chu in det sara zinga chuan chan param lian a hian min cham rei pui adu le du lavani mayang chu kan kholama hian potna tun oma anu ina tur lui wang chawa local kan ni hi a hnung zuya local mai kan si a ka thu ve lo mani a han ti a dar pui chuan uram lian reideu champui la ti nya I thu ni chuan ti ro a han ti a ram lian na chuan a hne nok thleng ka champui don ania ani zong kan kholama potna tu nei tha a cham rei thei top lawang ti in a lo changa khotwal tlangwal te nen chuan an nui ho dara anin ngam tlak zia le fiam thu an du zia te an shat chuan an bula om chu nuam an ti chan dera fiam thu an tho a an nui dar na kara chuan zinga le dar pui chu in holo ti sha tak hian an in mel le ral china valupa lam to pakhat hian zinga phulpui pasal tha tuak liana itlom dan khasha ta wachak om vemole aron ti chuak lol maya zinga chuan han soi vak tur a om lo ka van nei lawa ne na ka chang ta jok mai ani ti in chapolo takin alo changa pasal thatam takni se soinua man ti don ham nen zinga in ngai tlom zia an mu chuan an ngai sang zwal sawa ramlian chuan a thian pa zinga le tuak liana in ma chon dan chu soilo chak zek nen keman kan soyange anin beilaya abula ding kani alo ti wata zinga chuan a han ngok zawa ramlian chuan a shelo der mak mai si zinga le tuak liana in beidan chu thiam takin a han soya darpui te in leng tlangwal te chuan ngoi thapin an lo ngai tha a reng silian nen an in beidan thleng chuan a soi fai ta kel maya a soi zo chuan zinga chu an chi bai laya an ngai sangin mel malam ani lo chu van nei anin titlang kher maya darpui takpo chuan angai sangin zinga an fakne te chu alo lom ve em ringot maya lim taka anui hodar lai chuan khwanun shing mileng zong te ta na hun bichiar tur arwat bo ar chu lo zai ta ala varwal te u lengirun kai ho hune
aron ti ta ka chuan darpui in leng te po chin zai an rel ta sap sapa zinga te po midang rual chuan an ho a darpuin sumhun thleng a thla hloma darpui chuan midang mu lo lai chuan zinga kut chu a chel sak ru zawa vaihlo fun hi a pe a zinga chuan lom takin a lo lavata zolbuk lampanin an ho zui ta tham thama zolbuk kan thlen chuan zinga le ramliana chu an puan te chu an the chhual saka wal upa zigliana chuan zan in chu mikhwal hanti mai la mikhwal ena po kan en lo chewa ma se kan zolbuk kalphung angin in buan chu in ma chhon tho angai do na ni a hanti a zinga chuan keini zong buan tlak kan om lovania in zolbuk ti dan ani chuan kan buan cheu angai don si a mikhwal mindi maniang chu a hanti a kang mun wal rual de chuan an khobuan chak dar thoma chu an chuang ve le maya atumpui to hne lo la nei lo ani ve reng reng boka ama ator tha in alian tul mai boka en mai po chuan choi hupur om tak hi ani renga zinga po in a choi thei chon ring lo reng reng ani walupa zigliana chuan an khobuan chak dar thoma chu a han ko chuaka dar thoma chu buan tuala chuan ron pen chuak nga la walupa zigliana chuan kan khobuan chak ania a buan pui to hne lo la nei lawani chuang tak chuan a hanti a zinga chuan ramlian nang han buan masaro le ne tum nge yang che ti in anor chuaka ramlian le dar thoma chu buan tuala chuan an ding dun taran maya sanzonga chuan an inchen tok viawa taksalen zonga chuan dar thoma chu atia lo kher maya ramlian chuan mikhwal buan dan min thiamang chu a hanti a dar thoma chuan ni te renge ma se mi hi ka dim thiam vak lavania nui vur vur chuan a hanti le ta ramlian hi pian thave tak maya ni a zinga hi in buana a hne lava bolte khwa buan chakani ve reng reng boka pasal tha tak maya ni boka zinga pon an thian zinga chuan ring pera in swal zirdun reng mai hi an ni boka zinga chu khan lo mai chau zo kani ramlian le dar thoma chu an konga anin chel taran maya chakjok ni chu an tum dun kher maya walrual te chu dar thoma ti in an lo au thup thupa walupa zigliana chuan khaile in buan chan ro ule a hanti a chuti rual chuan an chang dun ngal phata dar thoma chuan phoi mai a injin nen a phoi thei ta mai lo top maya kang mun walrual te chuan makan ti hle maya chhuat dap te chu an pal khok top topa dar thoma thatha lai chu in ramliana chu a thu hniam dewa a thole rual chuan dar thoma chu a choi ta thut maya a kang ta zoka zinga lom nu tuk chu au chuak lua ya ramliana le dar thoma chun ha dun boka an tholoi loi maya ni an ha dam de nu chuan a tho ni nan chan le ta an chang dun ngal phata ramliana chuan dar thoma chu choi kang le ta walrual te chu an ho ta dura dar thoma chuan ka hne ngang lo che ni a hanti a ramliana chuan min hla thlema kalom tak zetani a hanti ve boka dar thoma po chaklo la nei lo ni ma ase chaklo ni zok tan chu thiam hle maya zinga chuan rolian chu lompui zet thian bolte pasal tha kan duai love a hanti a wal upa ziglian chuan in buan chu kan du to kanga bolte lam u naute in chakhle mai kan lompui tak zet chawani a hanti a walrual ho chuan kutan beng dura kang mun tlang wal te chuan an khobuan chak an lo chuan vi em ramlian an choi kang tamai chu makan ti hle maya zinga chu engtiang taka chakniang mo an ti ruwang wanga zana lo re ta bok nen an mu hil tang ta hloma kang muna ni thum lai an cham nu chuan zinga le dar pui po anin ngai na hle to maya mangai bia thu pon lo in hlan diam to ani zinga te chian dun chu an kholam panin an hodon ta a zinga le dar pui an lo in tiam to angin
darpui le achian nu chuan an khokot chua an lo nga ko wang to a zinga te chian dunin tuk chuan anei zo chuan an thlen in ram liana pu te nen in mang tha in kot chua lampanin an kal chuak ta nga la kot chua an thlen chuan darpui te chian dun pu an lo om reng to a an zuk fin nu chuan zinga chuan darpui milo nga na re to em tuk chuan kan e har dewa a han ti a darpui chuan re la ve kan thleng ve deuh chia ni ti in no tak chuan alo mela zinga chuan milo nga re ka hlau ti asin khoyami nge thingin phur don han ti a darpui chuan in khokong sira mai son thing kharo a oma chumi chu kan phurang ti in a changa zinga chuan kan khokong ani chuan tirui kal photang u helai hmuna thujeng po hi min mutamange a han ti a an kal ta nga la darpui te thing phurna turan thlen chuan an in ngata zinga le ram liana chuan an thing phur tur chu ani sak zunga a phur tur ane nga hnu chuan ram liana chuan darpui chian nu mingte nena chuan mingte ti te solai thing ro kha nakina in phur le duang ifa enang miang a han ti a mingte chuan ifa en te takang a ro tha mel viau box si a alo ti ve a zinga le darpui chu an kalsan ta nga la darpui chuan apuan bel cha tur chu a pha a in serialin an thuduna zinga chuan darpui kangai don hle mai che ti pa in akut a chel zuya darpui chuan ke takhian kangai don che ni in khwai thlenganga min theng hil le siang ti hi ka hlawani okhur deuh dar chuan a han ti a zinga chuan darpui itan karin om tlatang min ring ro khai ka hmangai lutuk chenia a han ti na pa darpui chuan uzing keipon ka hmangai lutuk che sin ka hmu tira tang che khan ka hmangai ngal che ni in ka sha ma se urwal khu minin khan in lo in zui ti ka shele ngala kalompui em rual che in mi pa ka hmangai ka ton masak ber ka changlo tur chu min shat pui si lavin kalo twar tlok mai sin urwal khu mi aboral ti ka sha a ka khongai dun em chewa nem thei tu ni che kha ka van chak tak em ma se itan nu la pakhat mel shat satla lek kha kani mai si idam lo ti thu ka lo sha a i thima yang ti ka hlau zia te kha o a han ti vonga zinga chuan darpui ka shat pui lo chein i lo twarna sa hle mai apoi tak zetani ti pa in darpui chu akua keima wanga itor chu kaphal to ngai lawang katanjin om takin lo omla ke pui tanjin om takin ka om rengang a han ti na pa darpui chuan itan karin om rengang min lo hmangai ve tak zet chuan nanglo chu tu ma pasal nei ka tum lawasin a han ti na pa zinga chuan khwanun min hwal him se kanupuya kane nge yang che ma se darpui ke fasha nu le pa po nei to lo hi ipa lal upamin alo ni nen min du ve the hian ka ring lovani a han ti chuai raya darpui chuan uzing kapa te hian an tar che ka ring hau lo pasal chana mai lo tak ini ziate I fel ziate hi an soi fawasin fasha te chukan lani vek dona lom fasha inti to reng su ti pa in zinga o ma chuan be na pa an lungphul chu in thum ron tluka chuti lai chuan ram liana chu ron khu khara zinga te in kwa tuilai po chun in thla fel takin an lo thudun le ral to a ram liana le mingte in an bulan ron thlen chuan thingro phur turin nei chadon le mai zairumani le ngala a hnai box si a han ti langa zinga chuan chu valo mom ve o darpui an lo thlen chuan in thing phur tur te thon ula in reilu tukange a han ti a darpui te chan don chuan an phur tur thing chu an pai konga chuan an thon zui mola an thon zo chuan an phur te an chan saka anin mang tha mola zin le vat in tiamin zinga te chian don chu an kholam panin an kal ta ngala an lan thei chung anin thlira ban pharin anin vailiam ta a zinga te chian don chu
man mo lem lo taka kalzelin an ti a ramlian at chuan zinga chu alompui thu te han shila muang changa kalzelin therlo ka turmel pa in muang changin an kala ngiaw mun ngo an lu chuan kol hok an lo om supa zinga chuan pakhat chu han kap thlana la pathum ve an ka thlak nu chuan anipte puipo puar aka in lampanin an kalzui ta a khwa an thlen chuan zinga chuan anin pan masalovin lal in chu apana parvuli chuan ka u in lo ho to ni mo in wathang re lo ve u chuan ate chula sakhin pela alo ti sok soka zinga chuan chemte lo ho ma min ti mo kan lo cham rei deuh lawani chamhlen lo ka du rum asin a han ti fiam thu a kol hok aka thlak pakhat chu aipte puya changina phora zanji alo mang ve ro u ti ina pe nga la lalpa chuan oho avatui don vele a thau kha kada chadon ania zinga in vatluang mo a han ti chuan zinga chuan lalpa kan tluange ti in kang mun lal chuan voran athu cha te chu han shil nga la lalpa chuan lal chuan vor hi pa fel takani sin zinga inaw ka fanu ni to a nang po kala ka in thlashung lo la ka fa pa ang che in ka en to ang che a han ti a zinga chuan lalpa ila ka in thlashun na ka nei hleinem kan chungai thatna te wang hian kan lom tak zetani kanaw parvuli po in kyanga chuan ka ngai to lawa ka thla muang tak zetani zil angai na tam taka omang chunga te chuan lo zil she reng su a han ti a enge mo an soizo nu chuan zinga chuan lal in chu a chwa santa a ina thlen ma chuan pasal thange na te ina peng le phota a kol hok ka thlak pakhat chu a pele a anin lampani na ho le ta a parvuli a om to box silo in ho po chu pe lo hle maya ina thlen chuan pidari chuan e kha ilo ho to ni mo ti in alo besok soka zinga chuan a kol hok ka thlak chu phora aipte ban pa in kan vatluange in lo dam tha em khonge rin pui ti in han zota pidari chuan a chian te nen da ya thingchang ro phurin an kalani khamo a han ti a zinga chuan a kol hok ka thlak chu apo azui mola apo azo chuan a intifaya chhuata chuan a chu thluang dwa ya athova pidar kapange na te na kawakal le lok ti ang ti in a chuak nga la apange na te in a thlen chuan pasal tha chal nge na chuan kol hok chu alo pu mola nge na chuan taite enge ni ta ivaron lang lut le rang ve alo ti a zinga chuan kapange neng ni lo ve inom kaning dewa kalau chuang kai le nga la ni hi a han ti a apange na chu apui nga la zinga chuan kapangen a han ti a angoi le wanga pasal thange na chuan enge ni ta soidu ineyem ni ingoi le tak dai kabula soi she ma ta che a han ti a zinga chuan kapangen soidu chu ka nei alom kawazin na khan nula rual khumi sakmel yang mel tha kawatonga a han ti a angoi le ta daya nge na chuan taite chu avalom om ve han soizom zel te alo tivata zinga chuan darpui ne nanin ton dan te upamin fanu ani thu te chu ashil ta veka pasal change na chu alo phur sur kher maya e animo chu fanu thar mel chale felbox si kan nei don zuknia alo ti hluta zinga chuan kapangen upamin fanu ni si a kan chawzo rual an ni si lo ke ang fasha te chu min hnar mai long mo a han ti chuai raya pasal change na chuan e khai fasha in ngai ma ta che kadam chung chuani fasha love a eng zong in engkim hi thlir thiam turania nangang pasal chale tlangwal fel chu tu man an hnar phal hau lawang che a han ti a kapangen kalome nupuya nei nge kadu ani ka chan le mayang ti ka hlau tak zet ani a han ti a pasal change na chuan taite I chan to hau lawang arang lamin palai kan tir don nia a han ti a
zinga chu alom kher maya ole kapangen I oma ka be se sang te ania a han ti a nge na chuan lo lungai lo phot ro ati nu chuan zinga chu anin lampani na hole ta a zanjia nei zo chuan an le kapuya thuwang wanga chung kim te a an len lai ni te chu angai tu a alunga leng hle maya chuti lai chuan ramliana aron langhlol maya zolbuk kai zo a zamliani te na leng tur chuan aron soma zolbuk po kai turin an kal ta ngala zolbuk an kaya zamliani te run lam pan chuan an liam zui ta ngala zamliani te in an thlen chuan lu an dila zamliani chuan lo lu ro u alo tilang langa an lu chuan zamliani chuan e khai uzing engthil chhian nge ron chem lut ve che ilo langkhat lutuk tiru kala kai na bula hian lo thute u alo ti chula zinga chuan lo len po duila ramlian hian a chiante kan lo len ve phal ngai lova ti pa in thutmun chu an rem ngala ramlian la dangdu big lo len na tura shat lo hnuwa karon som chhuak ve theisha mani hi ti in a han changa an nui dar dara zamliani nu le pa te nin chuan engemo soin an ti hova a chang le an nui le hak china zinga po hlim ve veu maya in leng dangte anon lu tak taka ramlian chuan zamliani chu in ti ta tu tak hian a thut nai to hle maya zinga nui chu azaru kher maya zana lo rei hnu chuan zolbuk panin an hota a zolbuk an panna konga chuan zinga chuan ramlian chu fiam tange ya la ihlum pa a among bori chu zau zau te kha ka mur rengania nang hi karin ai ni lo ngal a han ti a ramlian chuan phatviaw han tum china zinga nui chu azatul tul mai si kalkonga chuan anui ta kya maya zolbuk an thlen nu rei lote a chuan zolbuk varwal te chu mutna siam sang sangin an muta diala rei lote a chuan an hnar suk sukloma zinga ero ngaterep angkarina lameng kyawa moltu engemo hi a omtlat maya amu hilve theita reng lova zinga chuan tui takamuthil bor chu achak ve hle maya amai mi ching wanga ma sia har tul zok si zanlai lo ni a ar chiara loi ar pa te chuan thlanron khong ri dat data an omoi tak chu an ron chua an ron zai ta ala zinga la alamu hilve der silo ar khwang chu are ta dwa ka zana sham chi ran nung sham ri chia ti lo chu thomdang reng a omle talawa chuti lai zinga chuan mishing kalri ni om tak hi a sheta tlat maya amut na chang chuan a tho chema a chian te mu hil ti har lau takin zolbuk bo belam chu safe pachal ang maya thom dim chuan a pan phei ta chema zolbuk bo bela chuan handak de ka pon lama chuan mishing kalan omani ti chu an thing chang ra tla ri rep le an phun ri ser chang chuan a shengala ralan hnai ti chu shathiam ngalin chumi te chuan kal la zel ti a shetheya zolbuk bo bela chuan zo te sazuman tur ang maya rang le thom dim si chuan a zuang chhuaka chumi te chu zui ta a chumi ten kho chungan kalpel nu chuan an tong rita a pakhat chuan ralveng po anin da lova an mutui hlom em bok si a han ti a pakhat zok chuan kantan be an nuam ting ani mai lom a han ti a zingan chumi te chonga sha chuan an khwa chu ral muang lo hle ti sha in zolbuk lam chu tlan hli rina pana zolbuk a thlen chuan amutna lam chu pan vata abulamu ramliana chu mul hup sakin akai thowa zinga chuan in kai thoton zel ro u ralin min hwalan tumbe kanya a hanti sara ramliana chuan abulamu roliana chu akai thowa thil omdan chun in chil chong zela zolbuk riak valrwal te chu thophan po nei lovin an vai chuan an thota veka zinga chuan an manrua te chu langal turina hanti a bolte pasal charwal te chuan an manrua te chu man mo takin an chu ngal sapa an manrua ten la kim hnu chuan zinga chuan a thusia te chu han soi zunga in ron kwal na man a om to lawa wang chuan ro rel ngal zunga
pasal tha ram lian hovin zolbuk veng pol an omanga khochung veng pol kan omanga lal veng him turin pasal tha huliana le mi somni vel ombok sela silai ka me po ma chuan tuman in lo met puak lo sham donya a thei chuan hubbar kan tum turani ka hovin khomong lama kan kalang ti in rem chu arwata walrual te chu zam lo turin a fui ngal boka wal upa te le pasal tha huliana te chuan zinga ro rel chu tha an ti hle maya an ai no pangma ni se an pasal tha ro rel na chu fing an ti a an puan te chu mishing mulai sin ang takada in zolbuk chu man mo takin an chu asan ngala zolbuk meila de set chu zinga chuan han chom wam le a zolbuk chu a chu asan ve ta a bolte pasal tharwal te chu anin sem dar ngal sang sanga khori ni ma chuan paite howan pem khom tam ta hle maya anam angzong phei chuan an tam ta bera arukin an inthurwala khori nim chu op an tum taran maya reng siliana athi nu chuan paite ho chu an pasal tha thi na wang chuan an lung oi theilawa an tangrual ta sau maya paite pasal tha sintelala zingan anuna zu asaka angai dam to nu chuan a ho khoma paitelal nam pasal tha tak ni bok khamzagin chu ama nge kalin rul pui hlima omlai chulal turin han som tong maya khamzagin chu lo phur kher maya a ho te mi somlai pa ka chung koriat nen chuan sintelala chu an zui ta a khori nim chu lal nei lawa om an ni a upamin lai ve da kuta bol telal opna hnuaya an om me ka paite ho chuan kho chunga boina an siama khori nim tlangwal mi panga innunna an chana lal upamin lai ve ta chu pasal tha kamzagin chuan alu alak saka khori nim chu a opta mia maya bol telalin an chanchin a hriat ma a bolte runa an khwal chu haldar vek an tumani bolte zolbuk chu paite pasal tha kamzagin a hona hnuaya paite pasal tha mi somli te chuan an hwalan tum me ka sintelala hote chuan zolbuka kan vele khomonga changa in hal chho turin paite pasal tha mi somni nen khoda ya chuan reman lo ruat ve boka zolbuk en thatura an tirte an le hnu chuan zolbuka ralveng anin da lo thule an muttui zia thu kamzagina bula chuan an shila kamzagin chu alom vurvur hle maya kan hlo tling nge yang zolbuk kan halanga alo tlan chua ka piang kan lo kap thuzel turani ti in anaute chu afui sawa kamzagina le a hote chu phur takin khofing cha ma an muttui lai taka che chuak tur chuan an tomna changin an chuak ta phaka bolte pasal charwal ho chu ral kap turin an in pe chap to a lau chu soilo leido nei anin shat lo kara an khwarun tum tu te chu ka an chak zek to a an thinrim tlang kher mai hachang an thial bap hlomani sintelala le a hote po khomong lam in haltum tak chuan khwa chuan pan ve me ka mei cher turan ken khol chun boka kamzagina le hote chuan khwa an lo lut to a an ral mwana le ya film khurna an ta cham hle maya thom dim taka kongpa ngai zo in zolbuk lam chu an panze la sintelal le anaute po khomong lam in to ber thanga chuan an ding khom chapa lo muru reng tu le lo chang ru reng tu an om ti an sheder si lo zinga chuan keini ai nan tam dai mai a keini hi silai fung ruk chia kan neya silai fung som chuang an kengtlat maya silai ka vele silai fung keng hlir kan kap don nia a han ti sa a anaute chu asem dara sintelala le a hote chu an hwal zui ta ngala paite ho chuan meicher an chikai ta a zolbuk kang ri le silai puak ri chu sintelala chuan omhar atihle maya an meicher te an chitkal sap nu chuan an ma ni pon lang chiang thei ta viau maya chuti lai tak chu in zinga silai puak dota paite pasal tha pakhat chu thalngal top maya silai puak zui zota paite mi panga lai chu an let ngal hola midang chu phen tur zongin an tlan dar ngala an mei cher thau chu
ti hlum man hek lo le al eng zui thle thwa a bung som ni pakwana atop le ta e kan thon thu chiar min ngai hlut saka min lo ngai thak sak chin tu te in chunga kan lom hle maya kan channel te min la subscribe lawin amani chuan khonga in min lo subscribe ula like le comment min lo pek sak ula ti chuan min lo share sak zel don nia comment te kan chang vek seng thin lova in comment na zong zonga lom thu kan soi tak zet zet ani e